zonal Thank you. zonal Ano ozo to tu ka kung ka may ka question unia ka? kan lo shit lang ka lo introduce lo ka nge chuanin e Oh, e tuna khanin JNU wa mi la thoka Delhi University Delhi Ola University Correct. hianin mathematics professor ani ni chu mi lo tel pe kan lom khop mai u eli po ka muin ka ria an nu pain an lo tela kan lom khop Oh, mai chol ni jing ma lu tu ka ni pe ka chu usang te pe ka chu ron lu ta e 6:30 vela han ron thukar to me min tizam lek lek ma ro chu anu chu min ron morally min ron boost ka lom khop mai alo om lu tuk pe ni Devin headline ang oh hian hei kan lo en kan ron miss lo kan tum sa mga Delhi te po Mizo Academic Network ki mani kan din ve to JNU kan oh student ho JNU zir lai ho ina ron ti chuan hei seminar voi khat chu oh kan nei to tu te mo te khat chu kan lo ron phosok mai thei chiang e ha eh kan kan a thanga ta program he ho an thalom the thonias e à ke mani lampang pon karon som ang chu man hi chuanin ye group ti na kha chuanin akan ming te la chu ain ang mange o kan lo te karil ro phai chuanin global academic network kan te ngai chung phek lo me do me lo te ka lo te ka lo ril ro ini kanan titi de ko ya chua ya interesting atian ni kan in muna ari to min kai mulona ari to I min lo rei le thla tuk thiam tak don ya kha unau te kai muthar le atiang platform ka in moi ka lom mai in kan ke do zona chu o zona kan zo du chu atira khanin setana na ikami evi ro themati khan aron trigger ati la ya khami a consciousness aron kai tho ti lai kha om to sa kha aron trigger mai nge ni athararon siam nge ni khami nge ni setana na aron tholai tak ta te kha khalai ka interesting mo ati deo kalai te kha eng dang lam na nge aron siam ke mani om to sa aron kai tho nge ni thil thar kha um aron da nge khami eat na te kha alo nei ngai lo nge mi kha nge ni hei chu bua ei mi takani ti kha azuk hre thar ta kha nge ni eng lai thalai te kha eng ti han hria thiam tur nge ti lai te kan lo so ta nge o a theology prep lo mo ka ti kha chu te ka kan theology an te po kan ne kan sar te po ka sar ki ma te po ka he heta eh pushia te po ron du to ta ni khata kha chuanin ke ma chuanin mit kharon ti var don chuanin a ei rol khan difference aron siam ang karin a ma chuan thil om thei ni don lo ni e evile e khan choplet chilin ron omanga adama khan choplet chilin ron omang e a chan chu e compare ta la science ne na tlemena blurry de lai om dona chim sa ta chuanin arwang a mai nang tho ma se temporal law pa kha a well developed lo ni chu kha khanin chim sta chu ruak ponom se vak noi ma se problem khan nei lo re ma se an nge thi thu chia ta pon nei thowa mo an ni pon kong le lama chuan e chim te poi eng lo deuh men ya kong le lama chuan enge anthropomorphic ai mihring deuh na an ne ma ro chu sarua ka kan om na te le thil tam ta kan plan na te e mihring chu mi sing rual po kan cooperate thei ma se chim chu som le kan da chin chuan in khovel hi a boy ve kan mai ka ting khan cooperate thei lo khang song song ang chi te khata khanin eng lo deuh mol mang deuh ka lo ngai to dana chuanin khá thing ra atang ka chuanin chocolate chilina ron siam ka rin achang em ang chuma ka lo me o pole ke pole ka thalu to ke